RPC eng channel clear tu te chi bai le vek ule tun tuma kan movie recap tur hi kumsang ni som pakua a an ti chua mystery le thriller ania a film ming hi The Trap ti ani misual tu ti hriat lo ten mei che pakhat chu an man thut maya mun mak dewa hruain an phuar beta he mei che man tu tele an man mei chia hi tunge ania engwanga man ngot nge an ni isia du chuan atop thlengin ilo endonia Renji hawo chu journalist lar tak ni in so lar tak pakhat 24 hours nei tu ania he so kaltlanga crime chi sang sang achin felawangin producer award adong nge ani nikhat chu aso sponsor tu ten ama ain ti lar le zual theinan chanchin diklo athe dar thin ti an rechuak ta lo mai a boss po chuan a chanchin chu lo hria in a hna atangin a ban tangala Renji ming thatna a chiata ka chuan a secretary Sauji nen hundanga inson an tumta a ti chuan in ro san to pakhata a secretary nen horror show thar turatan anin buat sailea shooting an nei mek lai chuan mi pakhat hliam tuar aron lang ta hlol mai Renji chuan damdo ina hruai ngalin an han en chianga chu pa chu ataksa alo kang chena sa to hle Renji chuan aumdan chu makatin thil khendan te chu a han zota ma se chu pa chuan eng thil ma a soi du lo Renji chuan abana te tu maksak le danglam tak chu a mubok zanria chuan Renji chu a studio a kalin diary hlui to tak a muchuak hlol mai chu diary chu chiarin chuta chuan mental asylum chungchang ain ziaka chu asyluma andam lo da te chu lung in tang ang main an en kola chu diary chu mei che pakhat wu ajen zia ani Renji chuan adam lo thar te tu nei ang chia kha diary a chuan a muwa damdo ina chuan thu zo chiang turin akal ngal ma se chu dam lo chu alo bo dai to Renji chuan diary a thu in ziak chu a hra chiang chak tatlat mai a phena thu in phum ru chu zon chu ngei atum ta ani a thian police nena kalin a thu hriat te chu awazo chianga a thian pa chuan diary ziak tu wu ajen chu mental hospitala anda to thule kumkalta maya asylum kanga andam lo da zong te an boral vek thu alo shila wu ajen chu asylum a chuan aum ve ti soima se police ten rikota an admit ti engma ain ziak lo thung chumi awang chuan Renji chuan an case chungchang chu angai ven le zual ta hle wu ajen muturin akal le ta a ma se ojen chu alo la chiang nial lo hle engma po asoi du lo Renji chuan a in pe huna lo beturin akar chu a pe a anua chuan Renji chuan wu ajen chanchin te chu a han ena ojen chu chung ko house ta ka tanga seilian ania fanumal ani bok foreina art zir turin akala thani nuwa aron le chuan apa wu mali chu tha ni in police te chuan ama wu ajen tha ni nge in an ring nge ojen ve thung chuan apa tha ani lai khan mi tu ti hriat lo ten an kidnap ni in ain soi ve thung reilo te nuwa ojen chuan Renji chu va kholin in mu adu thu avashila ojen chu kidnap ani thule asyluma da ani thu soin an het chuan aril ro chian lo thu te ama pui tura anin pe thu te adam huna achua le mai tur thu te alo shila ojen chuan an rin na chu adik lo thu le aril ruwa chian lo na engma anei lo thu soima se an oi ta chuang lo ojen chuan asyluma chuan lulu ti mingpu atonga lulu chu apasalin nupui dang anei du awangin asyluma hiana da aloni lulu chu damdoi diklo an pek renga wangin a tatak tak toa chu asylum chu tan in chikhat niin Victoria thui hruaiten mi hausa te kal tangin mi poisoi lo tam tak an man khoma damdoi diklo pe in mi anglawa an chua thin ni in ojen chuan angai ta ani ojen chuan damdoi a ve du lo wangin Victoria thinrim chuan a ho te hena dos ni laya sanga peturin atia ojen chu midang te ang boka a ve turin adu hle Renji zirchian na chuan wu mali chu Victoria thurwal pui ni in asia ojen po chu apa in asyluma ada ni in a ring
Renji chuan chanchin hriat chian duin ozen chu awa hmuta deuh reng maya. Victor chuan Lulu chu aruma kawin zantin mai nu panun alo man pui thina chuti lain Lulu chuan achunga thil thleng chu engma hriat thiam anei velo. Victor tan chuan man ruwa anglek chawania chutiang bokin ozen po man tangkaya duwa damdoi po nitin a ei lui tir thin. Renji chuan ozen thu sei te chu a oi ve tan ta a ozen an kidnap chan ber zon chua atum ta ani. Asailama anda damlo chung te chu an mukwala damlo chung te chuan an ni po in reitak an mu to lo thu le an la damem ti po an hriat to lo thu an lo shil. Ozen chuan voitam tan chua atum thu le chumi awanga akeru anti ti asak thu asoya. Chua ruk dan tur angai tua le mek lain Lulu khan bipakatin chua ruk na kong asiat thu asoi kha ara chuak ta lau mai. Chupa chu damlo ve thau ni in asel bul chi ami ani nge nge. Ozen chuan lau viau ma se chupa pui na chu adil ta a. Chupa chuan atuka badruma in muturin alauti. Atuka chuan ozen chuan awa muta a. Chupa chuan chua ruk na chu Victor office a om thu shilin kongkhar password te ashil ngal bok. Chupa vek chuan athil shil mana pong sual atum tamaya ma se ozen chuan beiletin atlan chuak thei ta shamani. Kongkhar chu a password shil mang chuan apal tlang theya ma se kongkhar dang alo omle password ngai kha achule a ain ang ta hau lo mai chu vele alam aron rita ruai mai. Chutiari ru boy taka a omlai chuan Lulu aron lang hlol mai. Lulu chuan banga chuan password yom takhi an thaya ozen chuan lo hre thiamin akongka pahni na po chu apal tlang le thei ta shamani. Victora office alu chuan chua ruk na tur chu adap ngal ta char chara ama ero chu pipeline pui bak mu chua anei lo. Chuti lai chuan Victora chu a office ron lotin pai patanga thom lo chuak chu a hrafu tatlet mai le awa en chian chuan ozen kha am fu ta hlo mai a ho te chu rang takin a ko khom ngal. Chuti lain ozen chu pipe to pa chuan alo chuak ve chi a asylum chu a chua san thei ta hlo mai. Police officer pani a hmuwa an pui ringin kara chuan a lut ma se Victora hnuaya thokte an lo reng mai. Victora ho te hna chuan an hlan le ta a asylum a bok chuan an da lut le ani. Victora chuan ozen taksa peng then khatte chu shal atum ta a. Renji chuan ozen hna apa in asylum a ada ani emti azo chuan wumali chu apa dik tak ani lo thu le apa tak tak chu anau panlaya aboral to thu shilin chuti lai chuan ozen chu alu anathut mai ni ko shelovin aom zui ngala. Doctor chuan Renji hna ozen chu athluaka chian le awanga tu ni in alo shil. Renji chuan a boss kha wa hmule in ozen chanchin zong zong te chu a shil fai ta vek maya. Diamond Transnational Group chu ozen nu Lee Jenny te chung ko ta alo niya. Jenny pa chuan an chung ko thu ro chi a Jenny chu company a za a somsari share achang ti le za a som thum chu ozen chan ani thu alo ziaka. Wu mali chu ozen pason ni in an company a chuan chan ani velo. Lee Jenny thi ma in a thu ro chia an company share zong zong chu ozen chan tur ani thu aziaka ma se u moli chuan company chu adu awangin ozen chu mantirin Victora asylum anda ta ani. Renji chuan an chanchin zong zong chu chui chianga thu dik tak pho chu adu awangin so thar abot saile ta a. Broadcast a chuan ozen chu midangin Victora le a hoten an manti an lo hriat theinan lem chan video atilanga. Ozen chuan TV alo en chuan Renji chu awa khol ngal lingfang chanchin soin chupa chu Victora hnuaya thok ve thin tho ania ma se Victora thil thalo ti te chu a hriat awangin ozen chu tranpui adua. Ling chuan ozen number pe ka chuan call in chu number nei tu chu Lee Isro ni in ozen bo hnuwa a chanchin hriat tumin alo boina sa hle thin. Isro chu asylum a awakala wumali chuan company share zong zong chu a chan theinan Victora chu death certificate lem azia tira
chuti lai mekin Israel po asylum chunga chuan alo lut rove mek bok ling chuan mi an soi sakna hmuna a hruaya ozen ni ko shelawa alo om chu an va hmuta a hruai chua an tum mek lain Victor le a ho te chuan an ron hmuta hlau mai Victor chuan asylama da tu chu ama pa ngei ani thu a hrila apa chuan poisa a pek thu le a death certificate po azia tir vek to thu a hril bok Victor chuan Israel taksa peng te chu la ka tuma chuti lai chuan lulu chu Victor office a valutin Victor chu alo nga ka chutia alo nga lai chuan bati thanem tak mai a chia kang mai a chua pha ta ani Victor chuan ling chu zai atum le mek lain kang mai a chua thu an ron sil ta a office a poisa da te la turin rang takin akal ngal chuta kang mai chuan lo kangin Victor chu athita ani ozen chu lulu chuan lo puin an phuar na chu a phela lingpo building atanga chu atum nalama chuan akang ve a ozen le Israel chuan chua na tur an muchia tia Israel chu tu emo hian mei al hlua chuan aron potlut man ta ram ozenero dam takin in athleng thei rama ma se renji chuan a hriat lo pakhat chu zotin wumali thattu chu tu ber nge ani ti azota ozen chu apashon thattua an puwa ma se ozen chuan a that lo thu le anu jeni a om lo lain apashon chuan alo khoi thin thu a shil ozen chuan apashon chu aning ema tha adu uruta hle apashon chuan athil thalo ti awanga anlaman aringa anunna alata ani ti a shil chuan renji chuan alo oi ve mai bok asowa chuan thudik chu puang chuakin ozen chu apashon tha na thu boi an li saka renji chu alar chhaule to hle a hlo thlin na te chu sauji nen an lom duna sauji chuan wumali nupui death certificate a engwanga Victor signature omnge ani ti azota renji chuan soitur a hrelo hle anua chuan renji chu hospital a ozen chu lamtur le an ina da turin akala anin then main ozen chuan renji nena pen chu mi tha nan an man thina wangin kol an phallo thu a hrila renji chuan chudia pen kol an phal si lo chuan diary chu wu ozen chuan engtin ma aziak thei don lo shim shim ti angai to chuak ta ani ma se chu diary chu ling ta lekhi alo nia kang mai atanga dam chuak lovin damdo in lama an hruai lain renji kara khan alo da renji chuan engkim a hre chiang ta ozen chu Victoran kit na patuma ma se anu zok li jeni an kit na paloni wumali chuan ozen nu li jeni company adu wang hi aloni li Israel ti po anlo om tak tak lo wu ozen zokin anu azong buai hi alonia ozen chuan ling chu asylama kal turina ko ma se anlo mana Victoran atak sa peng lak atum mek lain kang mai kha achuak ta ani anu chu kang maya athi ta ka wangin ozen chu a hoa apashon wumali chu athat renji chuan diary chu kengin ozen chu awa muwa ozen chu alo in puang ta renji chuan police nena chanchin a hril hnu chuan ozen chu man ni in thitura achung thu rel ani ma se lungina atan lain apashonin achunga athil ti zong zong te chu asoi chuak ta veka thitura achung thu an rel to chu sut lein adam chunga tang turin an tita jok ani